mi huaisen Thawmvunga hi a huaisen zia ngai tu in mizo history a soizin a hlo lem lo khop mai a chanchin le a thla tu bul lam tlemin han chui ma sa ila a tha ome Thawmvunga hi mi huaisen ti taka a thla tu bul lam te po huaisena an duai lo ngiang mai sai lo lal lula fapa ma saber chu lal puiliana ani a lal puiliana chu tlangwal sel lo tak mai ani a apa lal lula chu an dam rein a ring lova thla nei ve se ati si a anu pui tur nga angai tu sakta a lal puiliana nu pui tu chuan huaisen azong top mai ani chuti lai chuan an khuwa a poi nula huaisen khuang triali a oma ramdai ngam le mani chau pa lo thawaria ngam ngat ani chunu chu lal lula chuan a fapa lal puiliana nu pui atan anei sakta a aom na turin in shan a saksaka lal puiliana chu anu pui bula chuan zana azuk mu thina khowar ma in a hole dai thin khuang triali chuan a pasal mel chu a hmungai reng lova eng ang mel pu nge po a hremia lo ani khuang triali chuan a pasal mel mumia lovin fa pahnih a hrin saka a upa zawk chu van hnuai thangi ani a ano pangjok chu lal savunga van hnuai lian pa sailo lal huaisen mingthang le fing em mai kha ani lal savunga po hi mi huaisen ti taka mi huaisen angai sang hle a an khuwa chuan meichano pang huaisen le lulul zet mai hi a oma a hming chu tuan triali ani tuan triali hian tuikang a ngak ve ngai lo an ti hiala tuikang nga chungin tuin chu wangin tuan triali chu mi in vel trap hrep ma se a trap zowa a thal le ngal zel mai an ti ani tuan triali chanchin chu lal savungan alo hriat chuan nupui atan nei adu ta a tuan triali alo nulat chuan mei atan anei ta ani tuan triali le lal savunga chuan fa pahnih an neia au pazok chu meichhia ani a ano pangjok chu tuna a chanchin kan soimek mi huaisen Thawmvunga hi ani Thawmvunga fanu chu mizo nula hmel thaming thang ralin an tha tak chhingpui nu kha ani nge Thawmvunga huaisen zia alan chuana chu lalpui thangan vut taya silai aman saktak lakir le tura puvuta vut taya nen an tho chua truma lalpui thanga ina a chet dan kha ani ome hei hi mizo history a chhim le hmar indo lo chuana bulpui ber ani nge a tin vut taya hi Thawmvunga pu lalpui liana te u naw zinga a thlumber ani a hual tua a om lain thang a chua zaw a do boka mizo lalte zinga thang chuom chun ani kan ti theiang mizo dana zaw do tur chuan voithum thang chu anon angai Chhim le hmar indo hi lalpui thanga beng khuaya pa le vutate in ngei lo awanga lo in tranta ani a chuti lai chuan chhim lam lalpui thanga chuan hual tua om vuta dep turin sailam atangin chiatlanga kain a hnuwa van chenga om mun a khuara marlam lal vutan hual tu atanga buan mun kai atum mek boka buan muna chuan bok a khoa nima se buan muna bok a kho chu alu tak ma in lalpui thanga chuan a kai khalta a chu vutan a hriatin a thin rim hle maya du le kan in thronanga ni mai ti in akal lui ta thawa ma se lalpui thanga chu duap kai zoka tangin buan mun chu a chua san ta zoka van cheng te a omle ta zoka lalpui thanga chuak ta chu vut taya hlaler phua thiam takle mi deu zonga tong thiam tak mai chuan hla in a phuel ta a buan hun pa yang pom to hnu cheng te a la mang le te lalpui thang le ma ti in chu lalpui thanga chuan a ho hle maya chuta tang chuan vut taya le lalpui thanga chu anin hozual chawa chhim lam lal zong in lalpui thanga an trana marlam lalin vut taya an tran ve thunga tum khat chu lalpui thanga chuan vut taya kho silai aman saka an ron tlan ngei tur ani ati tlat maya vut taya chuan an silai chhim lama tang chu la ngei atum ru hle a silai lakir turin mi huaisen Thawmvunga nen an kalta a lalpui thanga chuan alo kal don ti alo shelok sa a khuate alo hril sa diama
an lo thlen tika lal chuan vu taya a hawanga a huat vai chuan vuak thluk mai tur ani an ti a zu khon na a chuan thingfak an lo thut pha vek maya vu taya le thawmvunga te an lo thlen chuan lal pui thanga chuan buan hmun pa yang pom to hnu cheng te a la mang le te lal pui thang le ma in ti mo vu dul a han ti a vu taya chu azam dewa lal pui thang le ma kan ti love lal pui thang le na kan ti alom mole a han ti a chu ta zet chuan thawmvunga chuan a tur talawa e kapu vut la ozong su lal pui thang le na kan ti nem le lal pui thang le ma a le ma kan ti ani kha le lal pui thang le ma a le ma tiro u saro u kalam do ne kei chu kol nam nen lo chuan kalam thiam lo ve ati a kol nam nen alam zui tamaya an lu chunga a kol nam chu avai thuak a rap chung te chu asa thlata ur maya palian le pate an in chen thapa lal pui thanga khuwa te chuan an lo vongam ozong lo maya then khat chuan chuan lam siamin ka vok chope ka hune an ti a uire deng hlum tur ang main an ho zewa an ho zo don tamaya thawmvunga chuan banga sila intung chu avala a an lo chel nuala ma se kol nam chuan an kut chu mau chang thelin a thel ta thot maya silai chu akal pui ta a chutia an kal chu lalpui thanga ten silain an kap zuya a le po an le hoi ai lo ani ome silai arik tak awangin in ngei lo sa hrim chhim le hmar chuan indo an tran ta ani kum sang khat zariat somnga paruk atangin sang khat zariat somnga pakua vel thleng a o ani an indo tran na le silai apu anama saber chu lalpui thanga ina ani chhim le hmar indo na hian a khoi lam zok ma in chak zok chan an chang hran lova alan dana chhim lam an che tha zok ma ome ma se khong lung ru na ero chuan hmar lam an che tha ve thung a to pa mau tam tramin aron nanga ti chuan indo chu alo top ta ani thawmvunga huaisen zia chanchin hi soitur om nual ome chuti rualin a thi dan chanchin an soidan hi amak viau mai bok tum khat chu thawmvunga le a khon bol te chuan ngen tiang khama khuai kai chu lak an rela a khon bol upamin pakhat chuan kham khuai lak don chuan kham huai ti lung oi zet tur ani nga ye arngo kan pek ngei chu anga yang trumdanga kham khuai kan lak tika po kan pe fo reng ania ati a an lal pa chuan nila love an ni po lal an ni a ke ni po lal kan ni a chu tianga lal le lal kan in pek na tur thu om hau lovang ati ta a arngo chu an keng du talova chu mitruma kham khuai an la zet chu an tluang lo hle maya kham ko chunga an palai khoi thlar zai thlatu tur an thlak lai chuan kham hnuai atanga lo pot koi tu te chuan palai omna bo ma chuan kel chal ang tak zuang lut zau hi an hmu a an ngai a thalo hle ani hnuai lama om ho chuan thil poi tak a thleng don nia an hriat awangin kham chunga mi te hne na palai an khai na hrui chu pot chhole turin an han aw chiama kham ko chunga mi te chuan palai an thlak na hrui an han pot chhole meu chuan an palai chu aru alo fil fai vek ringot mai ani chumi ni a kham khuai la ho chu tuma tong zai rel lovin an ngui ngiai maya an palai chu kham huai na ei ni in an ring theu mai ani ni khat chu an lalpa thawmvunga hovin sanga mana chu an rela an phur tlang viau maya chumi ni chuan luimong lam atangin sanga an man chowa an hlotling viau nge a ngen tiang kham zon an thlen chuan lalpa thawmvunga chuan ta hian sanga lo chhum ula sanga atam si a koi khat khi ka han zo le ange ati a luihnar lam chu apan chhota a thenin sanga chhumna tur thing an foma a thenin vaibel an pakhutal tal hloma nakina chuan luihnar lam atangin keima thawmvunga kaninga ye tilau lau thawm an hret a thut maya tlangwal ho chuan kan lalpa chu awaman lian om ngai ve a ming hial a chhal tak ni an ti sap hloma tlangwal ho chuan an han ngai chang ren ro na ma se lo chhuk tur om mai tak si lawa chuan thawmvunga o an hriat na luihnar lama chuan an han chho hloma
chuta an thil hmuh chuan an om atinuam lo kher mai Thawmvunga chu zangthal zawng hian alo tlu a lung ni lo hmel tak hian alo meng bial kul mai boka a en ngai hi alo en reng ringot mai ani tlangwal ho chuan an han bel chianga Thawmvunga chu alo thi fel der to hi alo ni a mak an tingang mai mi huaisen Thawmvunga ruang chu ngun takin an han chi ka a chipa tak hian tangka tiatin alo pop hul maya an rin dan chuan a thluak chu chuta tang chuan engin emo a hip chuak vek ni in an ringa chu ngen tiang kham huai ti ani an ring bera ma se ngen tiang kham huai soi saka thi tir ai chuan sakai se anga thi tir an du ta zoka valu pa te chuan thil om dan chu atlang thang lo the ang bera zep tlat turin tlangwal ho chu an hril hloma Thawmvunga ruang chu sakai se boi somin an boi soma in thlengin an peizon hota ani